he kan chin lai hianin movie recap mu nom tak tak mai kan hon ti chhuak thin dona like sakin min lo share sak ula chani min lo subscribe sak bok don ya o atira chuan high school no pang kasai mai ti hi alo langa apa na wangin thingtlanga an transfera thingtlanga an omalo ngai ta a zinga lo ni chuan tukvera tangin an khothar chu video in ala kwal vela kasai mai hianin thingtlanga an om aring ngai reng lova a school kalni ma saber tur ani awangin a inbuat sei ve na sakhopa kasai mai chuanin zirlai chale fel tak ani theinan aril ru asiam fel vek boka classroom chunga chuan mei cherwal thian hauti sha takhi an oma Tokyo changa zirlai lo lut thar an thian ho zinga tel tir dan tur an lo ngei to hova chuti lai chuan zirlai pakhat oda gari shaino chu staff room a an kawa teacher chuanin shaino hena chuan kasai mai chu zirlai thar ani thule an sikul lo en kwalpui turin ashila ama kher en kwalpui tura thlan ani chan chu kasai mai ang thovin Tokyo mi ani wangani shaino chuanin kasai mai chu ang classroom tur lama chuan a shwai ta a an kallam te chuan kasai mai chuanin an school thar chu video in alakwal vela an classroom an vathlen chuan kasai mai chuanin a classmate thar te hena chuan in mel shat tirna aneya in mel shat tirna ane zo in a thutna tura a thua break alo ni chuan midang te chu an thian hawin anin koma ani ero chu thian ale nei lo awangin ama chowin na oma thian thar ane ivat lo chuan nakin le zela amal don ti chu a hria a ti chuan a beka tang chuan a purse branded tak chu a phor chuak ta a abula mei chegeng hovina a bekan mu chuan an vakal hnaya an ho tu nu ber yuria chuanin kasai mai chu a beta a kasai mai chuanin yuria ti lom chu alo thiam khopa yuria sam chu moya ti thute ashila tin yuria ming chu natna chi khat ming ang ti hle ma se yuria ti lom na na ming te chu moya ti thu ashil bok arilu tak tak chuan yuria le athian te chu mola ti hle bok ani chuti lai mek chuan shaino chu thok lama har satna anei thut maya an classroom ami te chuanin an en thupa sakai chu shaino puitur chuan alo kalfata engtin tin emo shaino chu azia chhovele maya engwanga khatia om thut nge ani ti anzo chuan shaino chuanin alo thon wanga ni thu asoya achan chu kasai nen class khata an dun le a junior high school an kallain kasai mai le athian te hianin anti du da thin thu asoya zirlai dangte chuanin mak anti em maya kasai mai an hu dan chu adang ta vek mai saino chu an classroom atang chuanin atlan chhuaka kasai chuanin chutia apu chan chu shat tumin zui ve ngal bok saino le kasai hi junior high school an kal hau thina kasai in saino shat dan chu kumura ti ania a zia chu saino hianin a ming hi kumura atangin odagiri saino a thak ti na ani kasai chuanin saino hena junior high school ama ti du da tu chu chiharu le shauri ani thu soin atel velo thu ashila hun kan han thlir le chuan saino chu me cherwalin anti du da thin nge ani ti kan mu theya kasai po in chu thil thleng chu alo mu ve renga ma se pui atum lawani ti alang theya saino chuanin aphuba chu kasaya lak atuma chutia anin biak lai chuan sakaya lo thlenga chu vele saino chu atwar tu zok angalangin chhuata atluder ta a sakain saino mu chuan kasai hena chuan a thian nu chu ti bwai to lo turin ashila hemi thlen nu hian kasai chu tu man an betu to lo ani atu kalo ni chuan yure te thian zinga mi Shizuka chu damlo na wanga school a chol char to nu in school alo kal le ta a class alo lu chuan mel thar a mu a kasai biak tuma akal lai chuan yure chuanin alo tidinga kasai chu saino ti du da tu te zinga atel ve thu alo shila chu thil a shiat vele Shizuka chuanin kasai chu tuin aleya saino hne nga idam dil turin atiboka kasai chu aza ema wangin class atangin atlan chhuaka atlan chhuapa chuan kong khar chu akhar chora
Shizuka kut akhar chil pala Shizuka chuan na ati ema wangin achapa Saino chuanin kasai chu do ta pu zuin Shizuka chunga ati anchhia chuan achunga po ati ve thu asoya he thil thlen nu hian zirlai te chuanin kasai chu an school chwa san turin anti chel chul maya class chu akal zela ma se tu man an zirlai an ngei twa theilowa an phone a chuan arukin kasai chungchang chu zirlai te chuanin an soi howa atuka chuan kasai na dokan hnuaya bolhlo a hmu chuan pei atuma chuta le bolhlo boma le khabu in pot thler nuai chu a hmuta a phone la chhuakin a dokana an ziaran te chu video in ala a Shizuka dokan lam chu panin a le khabu chu a pot thler sak ve a Shizuka in a thil khoi lo tura ati chuan kasai chuanin a thil khoi bik lo turin ati vele a break alo nia Saino chuanin kasai na phone a da na chu alo mufu a mi zong in class an chwa san vele chuan Saino chu kasai dokan bula chuan vakalin kasai phone chu ala ruta a atuka kasai in school a thlen vele chuan Shizuka chu akuta chil sakwang chuan ngaidam adila ma se Shizuka chuanin a ngaidam dil na chu engatan ma alo tilova kasai nang classroom alu vele chuan mi zong in a video an enani ti chu a sheta a kasai vlog na chu Saino chuanin an class group a alo post sak alo nia chu video a chuan kasai nanin sunna thingtlang nuam ati lo zia le a school lu na te chu sheoma ti zia a soilang boka chu video wang chuan kasai chu an ngei zual hle a break alo ni chuan kasai chu ama chawin cho chhuna eya cho a ei chuan minami abeti in aron bia a cultural festival somna le kha chu kasai aron pe a akal san le maya kasai chuanin a kaudinga thiani tura som atum zeta ma se a she le dewa a hnu loka chuan shaino lo langa kasai hena chuan thian po asiam theilo thu aron soya a hnu loka chuan kasai bedroom chhuata a thu sop noi alo langa asam te chu a thur veka kasai chu iure te thian hovin anti du da ti chu alang theya reilo te a Saino chu kasai bula alo lang le a chutia kasai in ti du da atok ti a hmu chuan anui ver maya ma se a hlimna chu reilo te chaw ani a hnu loka chuan Saino chu a thok a buai le a bedroom atang chuan rang takin a chhuaka damdoi a ei ngala Saino chuanin neuropathy natna anei hi alo nia khatia kasai anti duda a hmu khan junior high school an kallaya anti duda na chu a she chuak thin alo ni a hnu chuan zirlai te chu hun pui an man turatan an lowin buat seya classroom te an cheimoya an class teacher midori chuanin alo kai shwai zela an teacher in classroom a chwa san vele chuan you write the chan ho chuanin kasai mai chu rong senin an cheiran saka kasai chu hlau thong tak chungin bedroom a chuan a mai phi turin atlan thlangala shaino chuanin zui ve ngalin kasai chunga thil theng chu a bul chen na tur chaw ani thule abante po an le cheiran sak tur thu chu nui so tak chungin a shila ti chuan festival ni chu alo thlengta a zirlai ti chuanin nuam an ti ema angai te bokin kasai classroom alo lut chu you write the chan ho chuanin ngei om takin an lo nui so vela kasai chuanin ngai saklo mel tak hianin a thut na lam apan ngala a bek hnuaya chuan changpa thi alo om nei nuai maya kasai thin rimin Shizuka no telem ken lai chu chhuata a paisak dor maya ho atum zui ngal bok ma se festival azo ma chu ho an lo phal sak lova kalna tur dang anei lova wangin room ruaka chuan lutin a chung lama tang chuanin akala chuti lai chuan you write the chan ho chuanin class tina kal kwalin kasai chu anjong ve mek boka kasai mu hil zo chu room atang chuanin aron chhuaka pona chuan you write the chan ho chuanin anron hmua room a chuan an nam lut le a pon lama tang chuan an kal khuma kasai chuanin in chung lama tang chuanin kong khar chu beng vak vakin min chhuati ru ti in awa
Yurete chan ho chuanin an kalsan le ta deya hun alo rei dewa kasai chu bedroom a kal alo ngai ta a ma se tuma kongkharon hon sak tu tur an omlova festival a zo chuan Yurete chan ho chu kongkhar hong turin an let le a kongkharan hon ve le chuan man mo takin kasai chu tlan chwa tuma ma se Yurei chuanin alo nam sok maya kasai chuanin zun a che ta a Yurei chuanin azun che wang chuan an nui so a zirlai pakhat chi ho ti hianin thinrim tak chung hian Yurei chu top turin ati a kasai chuanin underwear chu phelin banga avoma akalbo ta a thil thleng chu atu ka chuan an skula adar ngala zirlai te ti du ber alo ni ta a shaino in chu thil thleng a hriat ve le chuan bedroom a tlan ngalin a hlim lutuk chu anui vak vak maya chumi ni chuan kasai chuan school kal atum lova school kal aya a school huya thantenen len chwa athlang ta zoka hun hlim om tak an mang hova tlaya lo ni chuan a thianu pakhat hianin an school chung chang chu azota kasai chuanin a that vak lo thu asoya a thianu chuan an school huya in son le mai tur chuan atia ma se kasai chuanin angai to om lo thu ashila chumi zan chuan kasai chuanin asam rong thlakin alandan athak dang lama alandan tharnen chuanin school chu akal le ta a zirlai dangten kasai an mu chuan mak an ti ema Yurei chuanin ti za le tumni om takhian kasai chu avapana ma se kasai chuanin Yurei hairstyle chu nuiza siam nan alo manga Yurei chu aril ruan adwang chuan alo ding top maya chuna lo ni chuan Miss Midori chuanin Yurei chu office a biak lok tu awangin akova Miss Midori chuanin complaint paper chu Yurei apea a hnu chuan Yurei chuanin an class a complaint paper thelu tu chu tungi ani in puang turin atia chu vele chi ho chu a hlau thong ta emema a chan chu complaint paper kha ama thelu ani wangani chi ho hlau thong mel kasai na mu chuan complaint paper chu ama thelu angin asoita deya a chan chu khatia ti lo chuan chi ho chu anti du da le don ti a shat wangani chu vele Yurei chuanin kasai chu pen tui dumin alua tangin aleya zirlai dangte chuan shil hai takin anin ena kasai ama chawa a holai chuan chi ho alo langa kasai hena chuan a tran puina awangin lom thu asoya ti du da adu lo zia le Yurei te thian ho dang turin wai sena anei tok lo thu asoya an ti zela chi ho chuanin Shizuka chu junior high school atang dei to a ashiat to thu soin Yurei anga swal ani lo thu ashila kasain chu thil ashiat vele chuan ro manna anei ta a chi ho puina chu adil ngala atu kalo ni chuan kasai chuanin chi ho phone atang chuan Yurei chu ateksa anin biak na a chuan Shizuka anrel ta a anuwa chuan Yurei in message athak lo nan chi ho chu Yurei phone ala a ti cha sak turin atia class an ban nu chuan kasai chuanin Shizuka chu Yurei ne na anin biak na screenshot chu amu a chu message a chuan Yurei chuanin Shizuka chu mi chak lo le mi mol ani thu soin angai sak lo zia te chu asoya Shizuka chuanin Yurei call atum chuan abetlang thei reng lo maya kasai chuanin Yurei chu nei to lo turin Shizuka chu ashila ani lo chuan anti du da vele mai thei thu ashil bok Shizuka chulung oi lo tak chungin atlan chia a hunrei vak lova chuan Yurei chuanin auri asheta a rang takin in hnoi lama chuan atlan thla a Shizuka in liam chhuata lo mu reng chu amu a chu thil thlen lai chuan Yurei chu Shizuka bula alo omwang chuanin zirlai te chuanin Yurei thil ti anga an ngai veka mei che then khatin Yurei hmuna thil thleng an zo chuan engma asoilova ni khat chu chi ho chuanin kasai hna chuan ami zia chu engti kong zong po in a thlak lo tur thu asoya kasai ma chuan ama ban ngei te chu azai khumvel boka
chutia anin biak na zong chu kasai chuanin a phone in alo la ru renga chu video chuanin an principal hnen a thleng wata an principal chuanin an class teacher Midori hnen chuan a class a inti du dana ommek chu a hriat puyem ti chu azota Midori chuanin inti du dana te chu muntina om thule zirlai te chuanin an manian ma chona ngai thu in a changa chumi zan chuan kasai chuanin a video chu a inlet le a chi ho ne na anin biak na zong ni danga mi te po chu video in lo la vek hi alo ni a website pakhata chuan a post veka an school mi te chuanin an mu vek bok atu ka chi ho classroom a lo lu chuan an lo en thup maya yurai thinrim chuanin chi ho ne na chuanin chu video a thil thleng chu thudik ani le ni lo azota chi ho chu angoi reng maya chi ho chu kasai na ti du da ngai reng lo ani ti chu a sheta a an class pumpui chuanin yurai chu target diglo jok ti du da tu an pu ta veka chi ho chuanin thinrem tak chung hian kasai hne na chuan anu na ti chha sak vek thu a shila kasai chuanin anu na har sat na te awangin midang pu lo turin a chang leta atopa chuan kasai chuanin an class pumpui ma a chuan mi ti du da tu le shom takasiam tu te chu an vai in an ni thu au chwa puya a chan chu mi an ti du da lai an mu reng po in tu man pui tum lawin an en mai thu asoya tuma angai dam don lo thu soin thi turin anchhia alo veka athu soi chak zong a soi nu chuan class chu a chwa sana zirlai dang zong te chu muang changin chhuata ni khoshelovin an tluta veka he thon thuin a zirti ra tumber chu mi zong hi kan lama an tran theilo awangin keima ni in kan har satna te chu wai sen taka kan ma chona ngai changa thin ti hi ani alokhi ka theng hil de ya ka trong pon ka record char phone call te ka donga he kan channel ai hianin movie recap mu nom tak mai kanon ti chhuak thin dona khongai in Rinzuali channel hi min lo like sakin min lo share sak ula chani min lo subscribe sak bok don ya o